The Friday Show thlirtute chibai vek ule Jesse Mawite ka nia. Hei zaninah hian inleng duhawm tak mai Ar Lalnunthari Nunu rual hleng tia kan hriat thin kha kan nei a nia. Kan hma lawkah hian AMC inthlan te a awm dawn a, chungah te chuan a ding dawn tih te kan lo hria a. Ani hi entertainment huangah chuan kan sangawi zawnpui thin a ni a, entertainer tha tak thin kha a ni a. Hei politics a luh chilh rup mai te hi keimahni te pawh min thawng khawp mai a ti teh ang. Ram tana an rawn pen chhuak a hi enge a hma thlir hrim hrim te pawh kha kan hre chak a zaninah hian enge a thil lo tum tih ang chi te hrang hrang kha kan rawn zawt chhuak thei turah khan ngai ta ila. Chumi bakah chuanin hei advantage kan lak lawk duh a chu AMC tih hrim hrim a hi a lo pian a bul lo in tan chhoh dan te pawh hi kan sawi duh hrim hrim a. Kum sanghnih pasarih khan The Mizoram Municipalities tih kha mnf te hianin an lo din a, enge state dang te copy te pawh ti ila kan sawi sual a awm lo ve. Amaherawh chu khatah khanin sanghnih pasarih khan inthlan kha a awm hman lo va, a kum leh chiah khan AMC tih kha Congress party te khanin an rawn din chho a ni a. Tichuanin AMC inthlan hmasa ber hi kum 2010 khan an nei a ni tih te pawh kha hre thar leh hrim hrim ta ila. Chumi bakah chuanin hei enge AMC te hi an mawhphurhna a sang em em a ni tih kha kan sawi duh a. Chumi atan chuanin enge kan sawrkar te hi an sum hman danah te pawh an inrawlh loh chin kha, inrawlh theih lohna kha a awm a ni. Chumi bakah chuanin enge Central Finance Commission atanga sum lo kal hrim hrim a kha State a sawrkar hianin ninga chhung bak kha a kawl thiang lo va, a sem chhuak ngei ngei tur a ni tih te kha a awm a. Engemaw internet lo that loh vang te leh thil chi hrang hrang problem a awm a nih chuan ni sawm ai tai loh khan an pe chhuak ngei ngei tur a ni tih te kha a ni a. Chuvang chuanin mawhphurhna sang tak kha an nei a ni. Chuvang chuanin mi rinawm mi dik kha kan thlan a ngai a ni tih te pawh kha A lang chiang khawpin ka hria sorkar inrawlh loh chin a awm dan atang te pawh mawhphurhna sang tak an nei a ni tih te pawh kha hre thar leh ila enga pawh chu ni se ka tui leh dawnin ka hria nu nui chibai kan buk che a kan sawmna te min lo tih hlawh tin sak a kan lawm khawp mai a a hmasa berin introduction tha i tih chin angin min neih sak phawt teh aw. Aw tun tum atan chuanin nidanga kan inkawm loh dan ang deuh hlek a nih vangin ih ka hming chu Arlal Nunthari a ni a kei hi AMC tun tum inthlanah hianin ward number four a ding tur ka ni e. Umm a ni lem aw, eng rilru pua politics hi rawn luh chilh ngei nih i kan hre chak, hre chak tam tak an awm aw. Ni e, tunlai hianin hei thalai te hi Mizo te a bikin ih kan fing tawh a, kan hawi harh zau ih tlang tawh em em mai a, keipawh hi politics hi hei ral khat atangin enge kan chheh velah te lo thleng a, enge lo awm tih te chu ih tute pawn kan ngaihven vek a, chung zingah chuan kei ngei pawh hi ka tel ve a, Politics ah hianin i party politics leh ram politics hi a awm hrangin ka hria a, kei chuan ina ka lo vei ve em em chu i ram politics zawk hi a nia, chumi vang pawh chuan i politics a rawn lut hi ka ni ka ti lo thei lo a, a chhan chu kan chheh velah eng nge lo thleng a, eng nge i kan ram dinhmun te kan lo thlir ve a, i A siam tha tur leh nge siam that ngai lai te, thawm that ngai lai te i han ti ve chak viau thin mai lang. A chhunga chen chilh loh chuanin a tih tak tak thei lo a, khangah khanin kei pawhin ka that lai huna hei ka ram neih chhun kan ram Mizoram Aizawl khawchhung roreltute zingah hianin han tel ve theih hi a chakawm ka ti a, tah chuanin i rilru tak pawha hei hmun hrang hrangah te kan han zin a Pathian khawngaihna zarah ram te kan han hmu zau a. Kan ram ngeiah hianin kan chenna kan chheh vel te hi hei aia ih changtlung zawk leh changkang zawk hianin ram dang te kan kalna kan hmuh te ang hi tih ve theih hi a tam thin em em mai a, rual awhna a na thin a, chu chu tun tumah hianin ti ve thei dinhmunah ding ni ta ila tih theihna tur hun remchang tak mai hei AMC inthlanah ih ding ve thei tura hetianga candidate han nihna chanvo te pawh hi ih a ropui ka ti a, keimah phu loin umm Ih phur tak si chung hianin ka phur em em mai a, ih thatlai hun ngei a ram leh hnam tana hei kan chheh vel te ka thalai pui te leh midang mamawh tu te ih chi hrang hrang kawng hrang hrangah ih hei thalai te kan tuina zawng ah te pawha ih an pur theih tur nia dinhmun a han awm ve theih kha chu ih a tha alawm mawle tiin ih tun tumah hianin hei ih in candidate in ka rawn ding chhuak ve hlawl a nia ram politics ram leh kan Khawtlang te hmasawnna tur ka veina vang a ni deuh ber e. Umm a ni leh maw? Entertainment pen san a ti teh ang. Politics a han luah kha a uiawm i ti lo a mi? Chhan chu hei eng nge sum tam tak eh In thawk chhuak tih kan hria a ni. Mizoram pelin ti mai teh ang ram dangah in kal thin a ni a. Khangah khanin politics han luh chilh hei ram vei a ngai nasa dawn si a. Khangah te khan eng nge sawi duh te i nei em? A ni lutuk a ni e, Pathian khawngaihna zarah hei ki kan phu loin kan line ah te malsawmna kan dawng a, ih hmun hrang hrangah kan han kal a, i sawi ang deuh khanin sawmna te pawh ih Enge entertainment khawvela ka rawn awm tir atang hianin ka tih tir atang hian ih awl lo hianin hna hi Pathian zarah ih chhum lo chat loin ka la nei ve zel a nia tun thlengin chumi han kalsan a han ih kal tawp kha chu ni e a uiawm ih zawnga han ngaihtuah kha chuanin a uiawm a amaherawh chu ih khawtlang leh kan ram te hmasawnna tur atana tha thaw ve tu nih te kha chu a ropui alawm mawle tih khanin ih Ka channa ni anga lang te hi i ka future ringawt ngaihtuah ni lang chuanin politics ah hian ka rawn lut miah lo anga amaherawh chu ka thahnem ngaihna te tin khawvelah hianin kan dam reng dawn lo a i ka ngaihtuah danah chuanin khawvela kan awm chhung hianin enge kan chhehvela mite tan leh Keimahni min hre ve tu te tan vanneihna kan ni em tih te, tin ih kan khawtlang tan eng nge hmasawnna hnutchhia kan neih ih keini ai chuanin kan kut hnu te ih hna kan lo thawk ve thei te nia, kan lo tling ve te nih phei chuanin sul hnu tha tak tak te kan lo hnutchhia ve te nih chuan khang te kha keini aiin khawvelah an awm rei daih dawn a, ih khang kha khawtlang tana thil tha han tih ve te ih kha Eng nge tha zawk ka ti nih chu. Tin entertainment ah pawh ni se ih hei ih acting te leh thil dang dang tam tak pawh hi han kal kawp rem chin te hi chu a awm ve tho a zahawm chin te. Amaherawh chu tunah tak hi chuan han kalsan a ih khang han kalsan hlawk pawh kha ngai dawn pawh ni ta ang se tuna politics a ka luh chhan hi hei ram leh khawtlang tana ih tha ka thaw ve theihna tur leh Midangte tana tangkai zawk ka lo nih theihna tur a ni nih chuanin ka future ai chuanin ih ih ka hmakhua ka thalaipuite hmakhua te ka hmeichhiatpuite hmakhua te ih keimah min hre ve tu hrim hrim te tana mi tangkai ka lo nih ve theihna tur zawk hi a hlu lawm mawle tiin ih ui tak chung in ka kalsan hrih a ni deuh ber e. A ropui hle mai chu lai te chu kan hre chak hrim hrim a. Tichuanin enge hei kan zawh leh duh che chu Mizoram tana Thil tha i lo tih ve ni hriat ti teh ang. A ruk tak pawhin a awm ve kan ring a, aw khalai te kha chu aw tih ang chi kha i tawn hriat chin atang hian eng nge sawi duh i neih? A nia han sawi dawn chuanin i mahni chanchin mahni infak te kha a ang dawn a, a inthlahrun awm ang reng khawp mai a, mahse min han zawh takah chuanin i kei hi Enge Mizoram i pela ka kalna hrim hrim ah hianin Mizo te aiawhtu nih hianin ka inngai nghal tawp mai thin a, hei Mizoram represent ang hianin ka inngai nghal tawp thin a, ka nungchang ah a ni emaw ka nun dan phung miin Mizo te chu chutiang chu an ni an tih na tur ang kha keimah kha ka awm dan kha i A lo tha lo a nih chuanin Mizo te chu chutiang chuan an awm an ti dawn a ni tih ang khanin ka ngai thin a, chuvang chuanin ka nun hi ka uluk em em a. Tunah hian ih min hretu te ram pawn anga min hretu hei ka thian te maw Mizo ni lo ang te pawh hianin ih Mizo te min hriat dan hi chu a tha ve viauin ka hria a. Kha ringawt pawh kha Mizo te kan image kha ih Ka vawng him ve riau in ka hria a kha kha i enge ah mi tan chuan eng teh ual a lo ni lo mai thei a kha kha a hmasa ber tan ni se lang i a dawt leh ah chuanin hei hna thil chungchang ang ah ni se acting han sawi hmasa ber ta ilang kha kan movie chan te Mizoram ah te kan rawn shoot a khang pawh kha i Enge Mizoram hi mi hian an la hre lo em em ta a ni. A hmain khang vel kan shoot hun lai vel te pawh khanin ih tourism te pawh hi promote theih ang ang hianin ih ka vei ve em em thin a. Khangah pawh khan Mizoram hi mi ten an lo hriat ve theih nan tih khan Mizorama an shoot theih nan khan theih tawp khan hma kha ka la ve a nih chu. A chhan chu khatih hun lai khanin Mumbai ah ka awm lai a ni ta. Chuanin actor dang te pawh kha ih e kan sawi zau deuh hlek ang a ih a changtunu ber tur kha I Manipur mi tur a ni ta a ni. A story angah chuan i Manipur nu kha an thlang tawh a, amaherawh chu a hnuah keimah kha min han i en chhin leh khanin an duh zawk kha ka lo nih leh si vang khan i a story te pawh kha hei a shoot na hmun tur te pawh kha North East state ah rau rau pawh khanin Mizoram i keimahni hmun ngei a shoot tur khan an ti a, amaherawh chu Covid vel te leh khatiang ang ram pawn mi kha duh duh a luh theih loh hun lai kha a nih vang khan Tlem a in open deuh ih Meghalaya ah hian kan shoot mai dawn mi kha an tia. Amaherawh chu changtu nu ber tur ka ni vang khan kawng tam takah ka thu lakna chen kha an nei a. Hei actor ih an rawn audition te pawn Mizo actor ang chi te pawh kha ka lo audition pui thin audition rawn pe te kha ka lo awmpui ve thin a nih chu a thlangtute zingah khan chu chu ka actor pui te tan pawh khanin opportunity kha ka theih ang tawk tawk chuanin ka lo hawng ve niin ka hria a tin Mizoram ngei pawh hi hnam dang tena an lo hriat theihna tur atan khan khami an shoot location tur an han thlak turah pawh khan ih Hei theih tawp khan Mizoram kha ni ngei se tih khanin Mizoramah khanin ka pawt lut ve a nih chu. Chu mai bakah chuan hei fashion industry ah te pawh ih ka model pui te ih designer te pawh aniang chu ih ram pawnah an ih event an show neihna tur hmun te hei entir nan example atan ih Tluangpui Hmar ang te pawh hi ka introduce nasa tiang khan hei designer hrang hrang midang tam tak te pawh hi ih ka Ka hmelhriat lo neih zauna a zarah khanin tikhanin hei opportunity hmun danga an inpho chhuah theihna tur ang atan khanin ka pui ve a phak tawk tawk a. Tin, chu mai bakah chuanin ih tunhnai phei hi chuanin zaithiam ho te hi ih hei modelling kan han tih a, entertainment khawvelah chuanin modelling kan tih a min chhawrtu te hianin entertainment huang chhungah kha chuan chi hrang hrang kha an lo khawih vek thin a, music te an lo khawih a, tin event te an lo organise a, khangah khanin zai tur te pawh hi Mizo zaithiam chi hrang hrang hi ka thawn ih thla ve nasa tawh a nih chu keimahna engmah chengkhat pawh lo ei hek sak lo khanin anmahni eizawnna leh ih hlawh tha zawk tur te ih khatiang ang atan khan ih ram pawna ka hmelhriat nei te ang ho te hi ka kawhhmuh nasa a ka tir nasa a tunah pawh hianin hei umm Youngfella te Lilzo tih te ih ka sawi seng lo ih khang ho kha umm An tam a nih chu maw? Tunah pawh hianin hei tun thla hianin RS-a hi a kal thla dawn a, khang ang te khan in ta kan Mizo zaithiam te ih ka thian tha te leh keimahna ka duhsak tam tak te hi ka ka zuk introduce ve a nih chu khungah pawh aw Zothana te aw khang ang te khan opportunity inhawng thei tur ang kha keimahna ka hmelhriat theihna ang zawng zawngah entertainment khawvelah chuanin ka thalaipui te Mizo te hi ih Kal thla dur dur ila ka tia, chu chutiang tur chuanin keimah pawn ih ka hmelhriat nei te kha ka hmang tangkai a, chungah pawh chuanin ih Mizoram tan leh Mizoram artist te leh thalaipui te tan ih ka ti tha ve riauin ka inhria a, chu chu tih chhunzawm zel pawh ka tum a, tin ih hei nikum hmasa nikum hmasa hmasa leh niin ka hria, tah pawh khanin hei ih Jio Garden an tia khu Ambani te hmun khu laiah khuanin ih Pineapple Fest kha kan zuk hmang tawh a, tah pawh chuanin Mizo designer te tin ih eng nge ih Mizorama ih eng nge ah kan zaithiam te maw ih designer te model te khang ho te pawh kha kan zuk hruai thla dur dur tawh a, tin kan ih lakhuih thei te pawh kha khungah khanin man to zawka organic ang kha a nih vang khanin man to zawka hralh theihna tur kha ih Enge lakhuih thei chingtute tan khanin opportunity kha kan zuk hawn sak a nih chu. Khang te pawh kha hei thil chi hrang hrang thlai dang dang te pawh hi ih khungah khuanin tih theih niin ka hria a, hetlama thlai thartute leh a thawn thlakna lamah pawha min puibawmtu mi hrang hrang te sawm khanin khang kha hma kan lo lak ve te a ni ta a ni. Chu chuanin chu bakah chuanin keimah hi a mimal takin ih ka hmelhriat neih te leh Ih khung lampanga kan lo kal kual tawhna hmelhriat tha kan lo siam ve te atang hianin ih thil dang dangah pawh hianin hna hei keimahni entertainment huang chhung ni kher lo angah pawh hianin hna zawng tur te leh hmelhriat tha zuk neih kha ih a pawimawh em em a chungah chuanin ih hna zawng tur te tan pawh hianin ih theihtawpin hma ka lo lakpui thin a nih chu maw chung chu ka thalaipui te leh Mizoram tan ih mi ten lo an lo hriat ve na tur atana ka theih tawp a ih ka tih chin te chu a nia hei aia zau zawk ka tih leh zel te pawh hi ih hun a awm a nih chuanin la tih zel hi ka tum. A nih chu a ropui hle mai i dai chinah pawh khan tiraw midang tana malsawmna lo nih hi a thlawn miah lo a nia ang te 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 pawh kha aw ka comment tam lutuk lo mai anga ih mahni Awmna ward ni lo ah khan ti teh ang, in veng chhung ni lo ah i ding dawn a ni a. Kha thil eng veng veng te nge tih te chuan disadvantage kha a awm thei viau lo maw tih ngaihdan te kha ka lo nei deuh a, eng nge i ngaihdan? I ka dinna tur bial hi veng changkang tak tak a ni a, hei i veng pawn mi en hrang miah lo te an niin ka hria, kan han len kualna velah te pawh hianin i min lo dawngsawng tha thei em em mai a. Naupang ten min lo ngen thul a chang leh ih tar leh upa te kan han hmu a, kei hi tar leh upa te ngaina tak mai ka nia. Kan han inkawm a tikhanin politics kan candidate tur ah kan nihna tur a zar a han leng ni mai lang chhungte va tlawh ang mai hianin ka va tlang nel em em thei vek mai a, veng pawn mi hi min en hrang lo em em mai a. Tin kei pawn chutiang chiah chuanin min lo thlang tling a ih Kan hnehna te kan lo chang a, kan lo chak te nih chuanin tumah thlei bik nei loin veng chhung ih tih bik bik nei lo khanin ka duhsakna kha a rual khai dawn zawk khanin ka hria kei chuanin ih bial chhung mipui te pawh ih kha kha ih ka en dan tur a nia. An veng ah kha chuanin Ramhlun South a nia, Ramhlun South ah hianin ih vote hi Sangli za sarih leh pasarih a awm a, tin Ramthar Ramthar veng ah hianin Sangli leh za 47 a ni ta. Chuanin Ramthar North ah hianin sangkhat za sarih 22 vel an awm a, tin Ramthar North ah Aizawl veng laiah hianin sangkhat zaruk 86 vel an ni ta. A vai hianin voters hi singkhat 2 262 a nia. Hmeichhia hi kan tam zawk a maw voters ah hianin sangruk zaruk leh pathum a nia. Tin mipa hi sanga zaruk leh sawmnga pakua an nia. Kan han len kualna velah hianin thalai te an tam zawk a, ih ka thalai pui te min lo Support tha thei em em mai a, ka dinna bial tur hi ih a bial chhungah va cheng lo mai lang, inti ta tu takin, tlang nel takin ih ka va awm bawrh bawrh a, an ni pawn min lo pawm thiam khawpin ka hria. Umm, a nih leh maw, i dinna tur bial i tlawh kual, hei in tlawh kual nasa tawhin ka ring a, khamiah khanin engtin engtia hmalak nge i tum Tia kha kan hre chak a, eng ang takin nge sum te pawh kan sawi tawh ang khan sawrkar ina a rawn hriat a rawn khawih ve theih loh khawih tur tam tak hmasawnna tur kha a awm dawn a ni. Khangah khan engtia hma lak ngei tum tih kha. Nia hei kan hriat angin AMC chu ih autonomous body a ni ta. Hei Kan fund neih te, kan sum dawn tur te, uat chhunga kan hman tur kan dawn tur te hi i opposition kan ni emaw, ruling kan ni emaw kha a danglam dawn hauh lo a. Khatah khanin keimahna ka lo plan te, ka lo i enge ka lo hman duhna, ka lo ruahmanna te kha i ka ti thei vek dawn tho khanin ka hria a. Tah chuanin i common manifesto kan nei a, chungah chuanin pawimawh zual deuh deuh keimah pawhin ka ngaih pawimawh te tlem tlem kan sawi anga i bawlhhlawh paih dan hei mi zawng zawng ina kan harsatna tawh hi chu bawlhhlawh paih dan ih tun aia mumal zawka kan tih theih chuan kan bawlhhlawh paih danah hianin ih kan sanitation fee chawi ang kha ih a service ah pawh hianin kan chawi ang hu hi ih eng nge service pawh hi mipui te hian dawng ve se tih kha ih kan rilru ah a awm a tunah hianin ah. Pilot project an ti ta, hmun thenkhat hei a selective deuhin hmun thenkhatah hianin door to door collect an ti ta, hei in in kawngka eh in tina khatiang a va collect ang kha. Heng hi ih motor luh theih lohna angah phei chuanin a tangkai dawn riauin kan hria a, chuvang chuanin ih common manifesto ah hianin an rawn dah a, heng te pawh hi khatianga hmalakna ih neih tur hianin an chhawp a. Tin, parking area hei khawchhungah ih kawngpui te a chep kan ti a, hengah hianin ih solution Tha deuh mai rilruah keimah ngei pawhin a ka lo ka lo ngaihtuah ve ang a kha kan rawn chhawp chhuak a hei pawh hi a tangkai dawnin ka hria a ih kawngkamah te parking area smart parking area ang kha siam tumna kha kan nei bawk ta tin ih eng nge hei entertainment khawvel a lo awm chuanin thil rual awhna chi hrang hrang a lo awm ta theatre te kan nei loh em hi heng te pawh hi theatre te leh khatiang ang auditorium te pawh hi siam tumna a awm ta chu mai bakah chuanin. Enge AMC hianin kan hnathawktute tunah hianin hnathawktu za vel an awm ta ih Aizawl khaw pumpui an han enkawl mai a ni ta han ngaihtuah la mi za chauhin han enkawl chuanin hna te pawh a lo chak tawk dawn lo ta khangah khanin AMC hi ih hna in sak tur chungchangah te pawh in sa tur te pawn an sak lawk thei lohna tur te pawh khanin ih hna a ti muang te an ti ta sawiselna tam tak a awm a ni khangah khanin mipuite kan Phunna te, kan harsatna te leh kan ih in sak tur te ti thuan awptu kha chu thawktu indaih lo vang a ni tih kha kan hria a, chuvang chuanin ih mnf ih common manifesto ah kha chuanin thawktu lak belh kha a awm bawk a ni. Chu chu ih kan hna tam takah hianin a phuhruk dawnin ka hria a, kha kha tha ka ti em em bawk a. Tin keimah hianin keimah bial chhung dinna tur bial chhung bika Tih tum kha ka lo nei ve a nih chu. Hei mahni vei zawng te te ih ka thalaipui te hi an hmakhua hi theih tawp a ih eng nge sul sutu nih kha ka duh nih chu maw. Entir nan entertainment a ni emaw sports a ni emaw tin skills development a ni emaw thalai te hi kan future kan ti thin a thalai te hi hma kan sawn a kan in to delh chuanin ram changkanna pawh kha a keng tel ve zel ta. Ha ha ka rilru hianin ka vei ve em em a nih chu keimah thalaipui te ih tunah hnathawk Hei lehkha zir sang deuh deuh te pawh hnathawh tur mumal a awm tawh lo ta. Khangah te khanin hna thawh tur hi kan inkawh hmuh thiam te hi a ngai ka tia, ka thalaipui te pawh ih khangah khanin kaihruaitu nih kha ka duh ta. Tin ih hei skills development tunah te pawh designer te hmelhriat hrang hrang kan nei a, Mizoram chhung a ni maw, ram pawn pawh ni se ih India ramah tawng ih Enge chapo lam pang thu lo ni lo se designer lar hi thawhpui loh hi ka nei vak tawh lo a, khangah te pawh khanin hei designing te pawh an zir a, hetah eng nge tawngmawi lo ni lo se khawi laia an mawni ih Sunday top three kha an va ni leh mai thin a nih chu khang ai chuanin hetah ih ram pawnah te designer lar hnuaiah te internship te va ti se hetiang hei a hlawk zawk khanin step dang kha ih kai theihna tur chance kha hei keimahna ka line tuna ka awm nasa ang atang ringawt pawh hianin kawh hmuh tur hi tam tak nei veiin ka inhria a, hei hmelhriat tha kan lo siamna tam tak te hi hman tangkai hi ka chak a nih chu ka thalaipui te tan hian chung chu hmachhawp hrang hrang ka neih te zingah chuan a tel a, tin chu mai bakah chuan hei khawchhung angah te pawh ni se Mizoram chhung angah te pawh ni se khanga ih va awm chhuah kha chhung ten an lo phal lo pawh ni maithei a, Mizoram khawchhungah pawh hian ni se mahni intun nunna tawk mi taima tan chuan ih kawhhmuh tur hi a tam em em a, khang kha ka thalaipui te tan hianin Mahni in to delh hi chu keimahni hi kan zahawm hrim hrim a, tute tan pawh mi chawm tur kan va nei emaw nei lo emaw in to delh hrim hrim hi in tih hmuh ila hi ih ka duh em em mai a, ka thalai puite hetiang zawng hian in har ila ka ti a, chunga kaihruai theitu nih chu ka duh em em mai a, tin sports ah han sawi tai lang hei tunah ka ding dawn a ni tih ka hriat tir atangin ih sports lama tui discipline hrang hrang football a ni emaw basketball ih enge badminton te chi hrang hrang khang ang kha kan thawhpui a thawhpui ti mai ila ih inhmelhriat tawn nan uat chhunga thalai te kan inhmelhriat tawn a kan innel tawn nan khanin hei mahni nei ang ang ten ih an mahni tui zawng te sports discipline boxing te thlengin maw taekwondo te khang kha ih Inhmelhriat kual nan thil kan tihpui a, khangah pawh khanin hei mahni kan tuina zawng min lo support tu hi chu kan lo mamawh a ni tih kha ka hmu thiam a, chuvang chuanin kan bial chhunga tiang anga sport discipline hrang hranga tuina nei te tan hianin awm tlat hi ka tum a nih chu. Ih ward fund ah khang kha hman vek thei loh a lo ni maithei a, tin ih Eng nge hei zirna ah zirna hi ka ngai pawimawh bawk a, a bikin sorkar school bik hi ka focus a hei veng bial chhunga veng hrang hrang school te pawh hi kan tlawh a, a vai chuanin ka tlawh lo a chhan chu hei kan tun hnaiah hianin school chawlh lai te an ni a, ih school an lut leh tan deuh chauh a nia kha vang khanin school zawng zawng chu ka tlawh lo a, amaherawhchu chu ka tlawh chinah kan sawipui tawh chinah chuanin hei Kan rilru ah hianin naupang te hi kan future an ni ta, thalai te pawh an ni tho a, amaherawhchu chu hetah ih a tir te atanga an mindset hi a dik a kan kalpui thiam hi a ngai ka tia, tah chuanin eng nge kan tih ang, eng nge tha ang aw kha ka tia ka ngaihtuahna ah chuanin umm competitive mindset hi kan neih tir a ngai a, ih hei ih Kan school kalna ah pawh kan kan zirlai kan va zir ngawr ngawr bakah khanin engtin nge kan rilru hi khatiang zawng khanin hnam dang tena ih an pianpui sa emaw kan tih hei hnam dang hi chu mi midang va elna hi an nei nghal ran thin ta a ni. Mizo hi chu kan rilru hi a tluang ang reng a khang kha kan nei vak thin lo a, chungah chuan engtiang angin nge inelna thianghlim hi naupang te ah hianin kan tuh thei ang aw ka tia a bikin zirna ah hian ih Thiam thei fal bik te chauh hi hei chawimawina reward te kan pe thin ta. Khang ni lo khan heta lo zir ve tawk tawk thiam thei fal lutuk lo te tan pawh khanin ih anmahni leh anmahni an in el theihna tur ang atan khanin reward te hi siam ilang tin ih reward va tih khan hei a pawisa va in dawn tir te hi naupang rilru hruai kawina niin ka hria pawisa thil hlawh in siam te hi chutiang ni loin ih First term a a tih that ah first term aiin second term a a tih that chuanin ih exercise book ai a study material tho tur kha exercise book emaw pen emaw eng emaw khang kha hlawh tir thin ta ang ilang tih te kha school zirtirtu te ho hi ka va sawi pui a tha an ti khawp mai chung chu school tam tak hi thawhpui theih tur hi ih ka nei a ka lawm khawp mai a bial chhung angah pawh tin ih student harsa te hei dinhmun a inang lo a bial chhungah pawh ih veng lu lampang te leh veng mawng lampang te kilkhawr tak tak kan lut chhuak a a in kawkipin kan lut a nia an lo inkalh thap a an lo zin bo te nih lem loh chuanin kan lut kim vek a khangah khanin ih bial chhunga mite hi an dinhmun hi ka hriat ve pui tawh viau chuan ka hria a chuvang chuanin an mamawhna hi chu ih zirna ah te pawh ni se ih dinhmun a inang lo ta khangah khanin hei admission fee lo nei lo tih ang te khang te kha awm thei a niin ka hria a tiangah te pawh khanin va support hi ka duh a chung te chu zirtirtu te kha chu hei student ah pawh ih tunge harsa kha chu an hrethiam ber dawn a khangah khanin thawhpui atan ka va sawm a nih chu maw tin kum upa te hi ih ka thlahthlam ih phal lo a ti mai tih ang kei chu pitar nena leng thin khan tih ang deuh thin ang kha nia hei ka pi dam laiin ka pin min boral san a ka pu nen nikum hmasa ah nge tun ka ding dawn a ni tih ka inhriat. Ih tirah te pawh khanin hei Christmas bawr dawn te kha a lo ni a, khangah khanin kan pi leh pu ten umm an lo dawn ve thin, kum dangah a dawngtu ah an tang thin a, an pual hianin ih tun tum chu ih han pe ve thung teh ang tih khan ih kum upa te nen thalai te nena relationship tha nei ka duh ang bawk khanin kum upa te nen pawh khan khatiang khanin kan ti ni ta. Chu chu eng nge thil sem leh khatiang ang va tih dur dur kha ka ih ka neiin a tlin em a ka va ti tihna lam ni loin kan sawi leh pen duh chu keimah hrim hrim hi ih ka ui kawm lo chi ka ni nge mawni ka ka hre thiam lo a ih hei ka hmangaih te leh ka ngaihsak te hi chu hei ka chhung te pawh ni se thil pek hi nuam ka ti a a chhan chu ih nichin a ka sawi tawh ang khanin khawvelah kan dam chen tur a hriat lo a, kan awm ve chhunga kan chheh vel ami te leh min lo hre ve tu ten ih van neih nana min lo hmang a nih kha chuanin chu tluk a awm hleinem eng nge pekah hneh ban theih ni lo Pathian neitu kan nia chuvang chuanin ih tun thlengin hei thil pek uar viau mai lang ka chhungte pawh ni se mi harsa te ih ka hriat ngai miah lo te pawh ih ka hmu a hetia ka rilru thawh chuan ka va tanpui mai a damdawiin a ka kal te pawn tiang kha. Pek a hneh ban thei lo Pathian nei chu tu kan lo nihna laiah hei tun thlengin kan la nghei bik chu lo chu a nia. Kha vang khan hei thil pek te hi kei chuanin ih ka sim dawn lo a ti mai teh ang ih ka chheh vel a awm ten keimah vanga an lo van nei dawn a nih chuanin hei chu ih ka sim ngai dawn lo a mi min lo ih ngai thei lo a min lo eng emaw Tur tan chuanin sawi sawiselna tur atan te pawh min lo hmang mai thei a, ih thil a sem vak vak a te pawh min lo ti mai thei a, mahse ka sem vak vak kher chuang lo a, ka neih chuang liam kha ni bik viau lo a, amaherawhchu chu ka thinlungah a khah liam ve em vangin pi leh pu te ih a dawngtu an lo nihna thinah khanin ih a semtu an hming chawiin han pe ve reng reng teh ang ka tih khanin hei relationship tha tak kan siam niin ka hria tin ih hei kum upa ho hi ka vei ve hrim hrim a nikinah hei politics a ka lut emaw lut lo emaw ih nakinah tuna entertainment a ka thil tih ang ang te ka lo retire hunah chuanin ih old age home te hi ka siam ang tih khawp a hei kum upa ho vei ve hrim hrim hi ka ni nih chu maw khavang khanin tun tumah pawh hianin ward four ah khan ka lo tling a nih chuanin thalai te Ih hmakhua thlirpuitu leh an ih eizawnna kawngah te pawh kawhhmuhtu nih kha ka tum a, entirnan an tuina hna hrang hrang an sports discipline a ni emaw an tuina kawng hrang hrang hrangah zirna a lo ni nih pawn khangah pawh khanin support kha ih ka tum a, tin upa te pawh hlamchhiah kha ka tum lo a, tin thalaiah pawh hian chi hnih kan awm a. Ka sawi duh chu thalai ih tha em em ih khawtlang pawhin a an chhuan tak tak te kan awm a ni. Ih chutih lai rual chutih karah chuanin ih thalai te chhungte pawna hei hi kan fapa nia tih pawh ih kan fapa kan fanu nia tih pawh an an duh loh ang kha kan awm bawk a ni. Khawtlangah hianin thalai chi hnih kan awm a. Ih heta mitena an thinhrik ang deuh hlek ang chi thalai ih khang anga ih An thian tha nih an duh vak loh ang chi thalai tan pawh hianin awm tel ve hi ka duh a. A chhan chu ih heng ang ih ruihhlo a ih tang kan thalai pui te tiang te hi ih ruihhlo ti ve lo ten kan khai chhuah loh chuanin tumah an nei lo a nih chu. Khang te kha ka vei em em mai bawk a, hei bial chhung angah khanin theihtawpin an tan pawh hian awm ka duh a, ih nghei tum ten lo awm a ni maw, ih lo nghei thei hrih lo te pawh ni se hei support that hi an ngai a hetiang ang thalai te pawh hi maw ih a chhan chu An lo sim ve te pawn a a nghei tak tak lo ang, engtikah nge a rawn a rawn let leh tho ang tih melh a kan melh thin avang hianin heng te pawh hi ih anmahni hi ring ngam taka kan va enkawl a, ih kan va ih kilkawi thiam kha a ngai a, chung ho tan pawh chuanin ih theih tawp chhuah hi ka tum a, hei drop in center hrang hrang te pawh kan leng kual a, khang ang te nen pawha ih eng nge Hmalakna tur ang te pawh kha kan sawi ih khawm tawh a, bial chhunga drop in center ang chi te pawh heng anga ih kan hmalakna tur te pawh hi plan tam tak kan nei nih chu. Khangah khanin ih ward fund khanin a daih seng dawn lo a, chuanin ih tight fund a awm bawk a, hmanna tur bik hranpa awm sa nghal ang chi ang kha thil danga hman pen theih miah loh kha a awm bawk a, khang kha ih i ti vek seng lo ang an lo ti ni mai thei a, keimahna ka thawh chhuah ve ka lo neih sa ang hrim hrim pawh hi tuna Ka ding dawn a ni tih ka inhriat tir atang pawn ka neih chhun chhun ang hi bial chhung tan ih ka ui lo sa tawh a, tin ka lo tling ve nih phei chuanin hei ka sawi fo tawh hmun dangah pawh street campaign kan neihna angah te pawh bial chhung tan hianin hei ih AMC corporator tena ih hlawh pawh ni lo hei hlawh an ti lo a ih salary ni lo a ih Lawmman a ni ta ni. Khang an lak an lak thin ang pawh hi ih bial chhung hei ward chhung tan mamawhtute tan a zawng zawng hi hman hi ih ka rilru ka nih chu ih keima tan mimal tan ni loin chu chu umm hlawkna uma rawn lut ka ni lo a, tang pawh chuan i hrethiam ang a, i khaw hei khawtlang tana contribution ka nei ve theihna tur atan liau liau he AMC inthlanah hianin i corporator nih hi ka rawn tum a nih chu maw? Kha kha i ka hma thlir leh ka thil tih tur te leh ka hmachhawp te chu tikhanin i sawi tur tam tak a la awm a, tikhan han duh tawk hrih lang i kan lo tling ve a nih chuanin bial chhung development hei kawng kawng veng chhungah pawh inkal pawhna chi hrang hrang mamawhna hmun tam tak a awm a, hei kan han len kualna ah hei tah pawh hianin hei list a awm teuh ta a ni ka ziak thla zel ta i in a bul chheh vela in neitute hming te nen thlap bial chhung zawng zawngah kawr eng nge khuh ngai tih khuhna siama step a chunga siam ngai tih zawng zawng te kawng ah lui kawr luan kawr khatiang ang hnawh thin tih ang te hei a solution tur nen ih an problem leh a solution tur ang kha ka note vek thin a ni chu ka kal leh ka len kual vel naah hian maw khang kha development ih bial chungah hianin a ngai ho kha chu ka dah bawk ta ih chu mai bakah chuanin ih. Eng nge khawtlang hruaitute nena thawk hoin hei keimah chauh a ka tih thei ni lo a khang kha ih veng chhung hruaitute, local council te leh yma hruaitute nen khawi hi nge tih ngai hmasa tih kha ih sawi ho zel a khatianga hmalak kha ka tum. Aw, a ropui hle mai. I thahnem ngaihna te pawh kha veng chhung bik tih te ang i dinna bial tur te pawn an lo hre chiang turah khan ngai ta ila. Tin, khami ah khan i rawn sawina atang khanin eirukna lampang kha lan loh hmel riau mai a, ka zawt hrim hrim duh che a, eiruk hi a tam thin a, thil eng emaw neuh neuh hian politics hmel ti baltu hi a ni ve lutuk ta, khami ah khan fihlim tawk turin i inring chiah em tih kha ka zawt nawn leh duh che a, tawi fel deuh pawh ni se aw. E, i Eirukna hi kan ngaimawh kan ngaimawh a, a tha lo a ni tih pawh kan hria a. Ih kan hmaa ram hruaitu lo kal tawh ten an tihsual hi ti nawn leh tur atan chuan ka inphal lo a, chuvang chuanin hetiangah chuan ka fihlim hlak ang tih kha ka sawi ngam a ni. Ale, a lo awm e. Chuanin mimal anga i inbuatsaih dan kha kan hre chak daih a, engtin nge i lo inbuatsaih ve tih kha aw. Han inbuatsaih tih khanin ih hei politics ah chuanin kan vei ve ni mai a, han in Hmang em em ang khan kan awm ngai lo a, amaherawh chu te te changa politics hei ka pa hi politics a inhmang em em a ni ta, politics a ih eng nge mikhual lo tak mai ka nia, eng nge a kalphung leh engtiang angin nge ih inrelbawl dan ang chi tih te pawh hi ka hre hneh ve em em mai a, chuvang chuanin politics a ka luh dawn chuan hetiang ang zawng hianin rilru ih her rem a ngai ni hi han tih ang te pawh kha ka nei ve a ni. Hei khawvelah kan awm a, kan chhehvelah Eng nge politics a kan luh chuan ih thil inchirh theihna te chi hrang hrang khatiang te pawh khanin a awm dawn a ni tih te pawh ka hria a, ka lo inring sa vek a, hetiang hi chu ih thleng ve turah ka ngai a, ih ka inbuatsaih danah chuanin chak tak leh huai tak leh ih a tha chu tha, tha lo chu tha lo tih angin ih huai takin ka ding ang tih ang tawp khanin ka rilru chu ka insiam a, han inbuatsaih dan tur em em kha a hran pah khanin a awm lo a mahse rilru chu Ih ram leh khawtlang tan ka theih tawp ka chhuang a, ih ka hma lam panin ih eng pawh lo thleng se ka kal zel ang tih khan ka inbuatsaih vel deuh tawp mai. A ni maw, i dinpui tur ti teng opponent ho hi eng nge i hre chiang thawk a tem tih te tin i hmuh dan kan hre chak. Aw aw. Ah party ina ih an aiawh tura an thlan ih hei kan kan ward hi hmeichhe ward a ni dawn a tun tumah hianin ih nula thah kan ding dawn a veng ih Nula fel tak an ni. An ni pawh hi ih thiamna leh theihna pawh tam tak an nei ang. Ih party na ring tawk taka anmahni aiawh tura an theh chhuah te kha chu mi tha tak kha an ni tura ih an ngaih theih a. Chu chu anmahni pawh hi mi fel tak an ni keimah hmuh danah maw. Aw, ani chu ropui hle mai. Ka lo ngaihdan chu i sawi sel bawng bawng dawn emaw te kha ka lo ti a. A teuh lo mai midang sawi sel te chu. A ropui hle mai khang te pawh kha. Ka comment tam lo mai ang. Chuanin i campaign Kualna atanga boruak tuna a in ward bik ah ti ila enge i boruak te a tha in i hria em tih te khami khan mipui in an lo enge an lo dawngsawng tha em tih te pawh kha aw. Nia nichina ka sawi ang deuh khanin ah hmun thenkhatah phei chuanin kan campaign a ni tih theihnghilh thak khawp ten kan va tlang nel a, hei ka dinna tur bial hi veng changkang tak tak mai a nia Aizawl ah pawh hmun laili tak mai ih an rilru pawh a changkang ka ti a ward pawn a awm Ih tih ang zawng khanin min en lem lo a, min lo dawngsawng tha em em mai a, duhsakna te min lo hlan a, a then te phei chuanin ih tawngtaina ten min lo thlah a, ih kan hriat ngai miah loh hei kum u kum upa te te pitar te putar te kan han tawng a, umm malsawmna nen min han tawngtai te an awm a, khangah khanin hei ih kan va len kualnaah chuanin mi zawng zawng mai hianin min lo dawngsawng tha a, ih. keini pawn hah taka kan kal kualna te theih tawp chhuah a kan ih kan tha te kan senna te pawh hi ih a lo thlawn lo in ka hria a, ih lenkual pawh a nuam a, boruak pawh a nuam a, ih min vote dawn nge dawn lo tih chu ka hre lo a, an rilru chu amaherawh chu ih ka duhna te leh ih ka thil tum ve zawng zawng te hi Pathianin a hria a, hei ka len dawn hianin ka chhuah dawn hian umm elo hei ka kal lampangah hian hei scoot scooty ka khalh a ka kal mai thin ta khangah khanin ka kal lampang hianin Lalpa ka kalna turah te hianin ih sawi tur dik chauh ka sawi theih nan min tanpui la mi rilru te ka hneh theih nan te ih Eh min veng rawh tih hianin ka kal lam hi ka tawngtai thin a, chuan ka haw lampang hi chu Lalpa ka lenna hnu te kha an thinlung kha min lo hneh sak lang, min lo ven zui sak ang che ka ti thin a. Hei mi hi an changkang tawh a, hmaichhana min lo ti bawng bawng a, kan vote dawn lo che, kan duh lo che tih ang kha ka tawng miah lo a. Mahse thinlung chhungril taka min duhsak ve tur hi chuan Pathian hnenah hianin ih ka thlen tawp mai a, kha bak kha chu theihtawp kan chhuah bak a, Pathian hnena inkawl tir bak kha chu tih theih hi a vang khawp mai a, ih ka lenna ah chuan boruak chu a tha a, tin hei kan han ih Pathian ni ih Sunday leh inkhawm hun chhung ang te hi chu ih ka serh vek a, engmah hi inkhawm chhung ih ka inkhawm emaw khawm lo emaw Va chhuak lem lo. Aw ih ka ka va campaign ngai lo hrim hrim a, A va ropui ve ih kha tin kha a tha tawp. Umm englo hei chhiat that ah te Ih chhiat tawh a bikin mithi te an lo awm a, ih khatiang ah te pawh ih bial chhung mi te an lo nih chuanin ka theih ang chen chen ah ka kal a, ih vuina ka kal theih loh pawn ralna ka kal thin a. Khangah khanin hei mi chhiat ta tawh a, ih advantage lo la hei remchang a lo lak ang kha ka duh lo a, ka va kal ve pawh hianin umm. Ka va kal ve tawp a, tikhan min lo chibai a, min lo hria ten min lo chibai nih chuanin kan inchibai a, khanin kan inbia a ni mai a, min lo vote ve rawh u tih hi mi chhiat tawh a chungah hianin ih remchangah hian ka la duh lo a, ka va kal ve tawp thin a nih chu. A chhan chu keini pawn chhiat lo tawk tai lang lo campaign ta se kan kan lawm dawn lo lutuk a, kha vang khanin ka va kal ve nih pawn ih min vote rawh u tih lampang hianin mi hi ka dawr ngai lo hrim hrim a, ih inkhawm lai ka serh mai bakah khatiang khan ka leng a. Heng hi Pathian duh zawng tak te pawh niin ka hria a, ka lenna ah harsatna ih ka tawk lem lo, boruak a nuam khawp mai. A ni leh maw ih kan zawh belh leh duh che chu khata tang khanin party feeling kha an la nai min word bik ah tih kha kan hre chak. Keimah hi maw keimah hi party politics hi ka khelh loh lutuk avang hianin tute inah pawh ka lut vek ta a ni nichina kan sawi ang khanin ih Party, Local Council, hei zpm ruling party Local Council Chairman inah te chaw te ka ei a, tiang khan ih ka campaign ah pawh party party kha ka sawi lo a, tin Congress lampang hruaitu te inah te pawh chaw te ka ei a, tikhan ka thlen chin chin ah khanin chaw te kha ka va ei ve tawp tawp a nih chu. Chuvang chuanin veng chhung mi hianin Political party ang tak hianin an thliar hrang lem lo a, keimah hi a mimal takin min lo welcome tha vek vel vek khanin ka hria anih chu, keimahna ka inhmuh dan leh min lo dawnsawn danah chu thliar bik nei loin ka kal tawp a, a chhan chu Pathian zarah ih lo van neiin chakna te lo chang ni tai lang party bil ta kha kan ni dawn chuang lo a, veng chhung mi zawng zawng tan khan kan ni dawn tho avang khan a campaign lai pawh hianin ih thlei bik nei lo hianin leng vek ang ka tia a chang leh ih keimah chauh ten ka va lut a tiang khanin hei ih pu sap danga te inah te u te te a te inah te pawh ka lut vek a khatiang khanin tin pu rohluna te inah te pawh hei ka leng vek a nih chu maw tiang khanin ih political party inthliarna ka nei lo a keipawn tin anni pawhin min lo thliar hrang bikin ka hre lo. Aw ropui hle mai khang te kha enge inveng In dinna tur tin i dinna tur bikah chuan changkang bik riau a ngaihdan te pawh kha awm thei tlat mai te rawh. Eng pawh chu ni se ih ka hluai thlum lutuk tawh lo vang a, hei hun kan hmang leh deuh nual nual tawhin ka hria. Ih a tawp nan eng nge ih lawmthu sawi duhna a nia maw han insawm ih i dinna word tur ang chi te sawmna te pawh i nei duh thei a, khang kha hun kan hawn sak ang chinga ti te ang deuh thlapin aw chuan kan hun kan duh tawk dawn a ni aw. Aw ih Tun tum AMC inthlan turah hianin Ward 4 mipuite in duhsakna in mi khawngaihna kha ka rawn dil ngawih ngawih a, ih ka hmachhawp te leh kha ka han sawi tak te, ih ka ruahmanna te kha ih bial chhungah ward chhungah ka tih hlawhtlin ngei theihna tur tan in tel lo chuanin ka ti thei lo a, in vote hlut tak kha khatiang ang zawng zawng ti thei tur khanin ih min ring ngam ula, ih khatiang ang dinhmun kha ih min luah tir thei a nih chuanin ka sawi ang zawng zawng kha ih Enge Kiam engmah awm loin he ward chhung atan hian thahnem ngai taka ka hnathawh theihna tur atan min support ula tih kha ka rawn sawm duh cheu a, he hnathawh kawr hi min hak tir ve phal ulang, in vote hlu tak kha min hlan i theuh rawh u tih kha inkhawngaihna ka rawn dil ngawih ngawih cheu ni e. A lawmawm hle mai. Nunui, hun tha tak Min pe a, hei tunlai phei chu in campaign ngawrh hle tih pawh kan hria, amaherawh chu kan sawi tawh ang khan entertainment huanga kan lo sangawi zawn pui vei lo nih avang khanin kan hre chak em a, chuvang chuanin kan rawn sawm che a, kan sawmna te min lo tih puitlin sak a kan lawm em em a, a tawp nan chuan tling ngei turin keini Friday show te chuan duhsakna sang ber kan hlan che aw. Ka lawm e.